ole ama sa in ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve kule ka channel min lo ngai hlut saka ka thon thu chiar in lo ngai thlak thina wangin in zawai chunga kalum ema lo langai thachun jom zel turin ka chom chewa chuan ka channel a thon thu te hi in the amin lo share kwa sakve zel turin ka ngen le bok chawani man la hian thingtlang kho pakhata hian nula pakhat ebili ni hi a oma ebili ni chu fashani in fasha enkol na hmuna rethei takin alo zeilian ve ani ama chu mel thawak lo ma sela anung changmoi tak maya wangle mingil nei tak mai ani wang chuan mitin chuan ebili ni chu an ngai na ema midang te chanpui te chu anwam ti zong tak mai hi ani a ama po chu rethei hle ma sela akal na pianga chuan chanpui ngai a hmu piangin chanpui zel adu thina ni ebili ni chuan ama rual vel tlangwal mangai hi aneya aming chu dei minani in fasha enkol na hmuna seilian ve tho ani a an pani chuan anin mangai tun ema ebili ni chu nuam jok apek theina turin dei mina chuan mun hlataka natuk tura kal chua atum ta a an pani chuan in thalhel hle ma sela anta na thatur jok ani wang chuan dei mina chuan shetak chungin a hmangai ebili ni chu hun reilo de chunga tan akal san taji ani chuti chung chuan ebili ni po chu chunglai ram vela mi hausa ber mai elfledai ne na chuan chia hlowa alo tang ve boka elfledai chu amel that ema wangin chunglai ram vela mi pa zong te chuan an du in an ngai sang ema ma se tu ma chuan ani na dik tak le a phena thilin thup chu an she reng lavani ni khat chu ebili ni te khuwa chuan mel shiat lo pa pakhat nat namak tak mai ve hi aron lang thut maya chu pa chuan mi te hena chuan chanpui na adil ta a ma se mi te chuan an lo hlau maya anat na chu an zinga chuan a the daran hlawa wangin tu ma abul na ya chuan kalngam po an om lovani ma se nulangil nei tak ebili ni ro chuan chu putar dam lo chu akhonga yin akal san ve thei talawa chanpui ngei adu ta a ma se elfledai chuan alo danga ebilin ahne na sun ikal lui ni chuan ina tang hian ka ban hal don chenia o ti in alo wawa ma se chu po chu ngai pui mo thei lovin ebili ni chu putar chanpui tur chuan alampan chuan akal lui ta a chu putar dam lo chu a ina shwai ho in a thei top chwa in a enkol ta a ma se chu anat na danglam tak mai chu enkol dam alo har sa maya ebili ni chuan a thei top chwa in enkol ma sela anun na chu a chan sak thei ta chuang lawa chu putar khongai thlak tak mai chu aboral ta ani vandwai thlak takin ebili ni chuan chu putar nat na chu alo kai ve man hlau maya a putar enkol chu aboral hnu maya chuan anan na chu alo lang chuak ve chanta a an khomi te chuan an hlau ta maya an khuwa chuan chu nat na chu a the dar zel an hlawa wangin an khuwa tang chuan an hno chuak ta a ama zongin ebili ni chuan an zawai chuan a chanpui thina ni ti chu tu ma chuan an ngai twa du reng lavani ebili ni chu mi fel le ril ru thatak mai ani awangin chutiang chuan an khomi te chuan diklo takin hno chuak ma sela vuina reng anei chuang lawa atur ang chu midang ten an tur ve adu lawa wangin engma sui buai lovin an khuwa chu a chhuwa san ta ani an khuwa chhuwa san hnu chuan ebili ni chuan temple ro san to hi abathleng ta a chulai hmuna chuan hun engemoti chen chung chu chenji aril ruk ta a chu temple bal le noknuai mai chu a hmu chuan uluk tak le taima emin athiam fai ta ngal sok maya hun engemaw chen ati fai hnu chuan chu temple bal le hlui to tak mai chu alo fai tle sar to mai ani
ti chuan Ebilini chu temple chunga chuan a han dinga pathian ngil nei le ro pui khongai takin he temple a hian ka thi hun ngak tura ka chen min phal sak sha mang che tuna hi chuan helai hmun lo hi chu kalna tur dang ka she chuang lawani ti chuan ka thi huna chuan I hne na min shwai don nia ti in atong trai ta a chutia atong trai zo nu chuan a chau tu em awangin chu temple chunga chuan tui takin amu hil zui ta ani atuk jing alo ni a Ebilini chu alo harle meu chuan ataksa anan na zong zong te chu alo dam vek to maya chu mai chu alani lawa ama po chu alo mel thato ema chu chuan Ebilini chu athongin ahlim ta hle a anat na ber adam le ta ka wang chuan an khomi te po chuan an lo pom le to ngein a ringa lim tak le phur emin an kholam pan chuan atlan ho ta ani ma se an khuwa wa thlen chuan a be se lo lutuk thil a lo thleng le ta tlat maya chutianga je lo te chunga a lo dam that le ta ka wang le a hmel lo that tak awang chuan an khomi te chuan doi thiama lo nga yin abul na ya chuan du po an lo le ta reng lawa chu mai po chu du tok lovin Ebilini chu an huwa in an khwa tang chuan no chua le an lo du ta a ma se elfledai kha atan chuan lo dingin khomi te na chuan Ebilini chu ti boy lo tur le a chung chang po chu thalo taka soi lo turin a shil hloma khomi te chuan elfledai chu an hlawa wangin Ebilini chu an kian san ve ta ani hun chu lo kal zelin deiminan Ebilini hne na kir le tura alo intiam hun po chu alo thleng ve ta reng maya chumini chuan Ebilini chuan phur em hian deimina tan chuan e turte alo buat saya ma se deimina chu a intiam ang chuan alo kir ta reng lawa chu chuan Ebilini chu atibe dongin ajil ru ana ema lung chetakin a chapta zoi zoya chuti lai chuan abula chuan nu pakhat hi alo kala enga tinge lung chetak khan I cha du ni ani chuan me chedang tungin midang hmangai anei to ni mayalum lo lungai bak tur ani hleinem aron ti a Ebilini chuan nilo chutiang chu ni karing ve lawani deimina chuan alo kirle huna nupuya nei min tiama lum alo ti a chunu chuan thutiam ringot te chu a har hleine molenula I a le lutuk mai I khongai thlak jok mai ani chuan abum che ni ti hrithiam ve ta che ti a soin Ebilini chu akal santa a chunu chuan chutiang chuan soima chela Ebilini chuan amhangai deimina chu a ring hlel thei chuang lawa buaina to kani emang nilo silang chuan kan hne na hian alo kir le ngei don thi ka hria ani chuan min phatsan hau lawang chutiang mi chu nilowani ti ka hria lum ti in angai tu a ma se deimina chu angai tu awang le achunga chuan thil thalo a thleng palang ti a hlo awangin alungai hle ani nikha chu elfledai chuan ahma Ebilini tempula alowa to na hmuna khan kal arot ta thut maya chulai hmuna chuan Ebilini chuan elfledai chu a shwai ta a elfleda in ti tura a shilte chu engma soi boy lovin atinghal zunga ma se abe sei lo lutukin mai chamma adin lai chuan elfleda chuan a hnung lama tangin aron nam ta thut maya ni khoshelovin a zui ta ani Ebilini a han har chwale meu chuan a taksa chu phuar be in alo reng to maya elfleda hne na chuan Miss Elfleda enga tinge ka chunga hetiang thil hi ti in angai na shelo takin azota Elfleda chuan nang hian kumza thum lai mai har se taka hna ka lo tho to chu iron ti cheta vek mai ani hi alo ti a Ebilini chuan ma se ke hian engthil nge ka ti itu soi chu ka she thiam lo hle mai ti in alo chang ve le a Elfleda chuan helai hmuna cheng pathian nu hi ka shen be thena turin hunrei tak har sa takin kalau thok tu a hunrei tak nuwa katil tum chu hlot lingin
pathian nu chu helai hmuna hian ka hreng bet ta a ti chuan tar thei to lo tur le nula hmel thataka min siam turin kanor lui ta ni ka thil du zong zong te chu a hlotlin vek to hnu in nang ma wang hian thil engkim chu alo buai le zo ta ni hi nang hi helai hmuna hian vakalin pathian nu chu ilo chhuwa zalena ani chuan thil ti theina tlem te pe che in nula hmel thataka alo siam ta che ni ma se apoi love nang hi mijil ru thatak mai in awangin pathian nu ni po hi in me viau donin ka hria chu wangin ke hian voina hian pathian nu ni turin ka tran pui don che ni ti in asoita a ebili ni chuan nilo pathian nu ni chu ka du lawani khongai takin chutiang thil chu ka chunga hian tilo sha mang che mi pa ngai anganuna ka hmangai nen lim taka nun man le ka du ani ti in alo changa ma se elfredai chuan ebilinin angin na chu alo ngai thlak sak du chuang lawa ebilini chu mai chamma chuan phuar betin pathian nu ni tirtum chuan abuat sai chanta ani achunga thil thleng chuan ebilini chu atilungai em a enga tingi engwangin nge hetiang thil hi ka chunga hian a thlen le ka thei to pin midang te chunga that ka chwa in ka chanpui na mamu apiang te ka chanpui thina ma se tu man anjil ru tak takin min hmangai let ve ngai lawani ka hmangai ber po in min kalsan ta ni hi ti in lungai takin atong chuaka elfredai chuan nilo eng thil chalo nge lo thleng ta hi eng ti kong ma in nang hi miswal taka ichang tura nilo alo ti tuara ebili ni ril runat na thuk tak mai chu huat na alo changin a thin lungpo chu swal na in alo khat zauta a ama chu miswal taka lo changin thil ti theina na satak mai alo nei ta boka ti chuan eng ma pui sak nei lovin elfedai chu abe zuita a elfedai chuan alo be let ve ngala ma se ebili ni thil ti theina chu anasat em awangin elfredai chuan anhe talawa apo war zong zong te chu ebili ni chuan ama taksa chuan a hi blu zo sakta vek mai ani chutianga elfredai ati boral nu chuan ebili ni chu a hlim em a tuna chuan min tina tu pakhat chu kada bo thei ta lum kan kholama ka kir le anga khang mi puite ril runa taka min siam tu te kha an zawa in an thil ti man hi ka mu le tir ve do na ni an ni ho chuan ka hne na changa shem na don hi ka chungan thil ti te wang khan an pu ve reng ani ati a an kholam pana akal don lai tak chuan amisha than to tak mai alam pana lotlan hi amuta a chu pa chu alo nga reng thin ami hmangai de min ange kha alo ni a ama chu phasanin alo kir du lo anga alo ngai to wangin ebilini chuan de min a po chu alo photo em a de min a chuan ebilini hena chuan ebilin tuna chuan I hena kalo kir le tu e ati a ebilini chuan thinjim tak mai hian de min engtin nge heta hian ilo kal ngam zo nang hian min phasanin min kalchan tu ni lom ni alo ti a Deminan han soifia atumpo chuan angai thla thei to lova Demina chu abe zui ta ngal mol maya ebilini chuan na takin hliama sela Demina chuan alo be let ve du mi alova ebilinin abe na wanga a hliam torte po chu na hle ma sela ebilini chu mangai takin dua takin akwa ta vong maya chu ebilini chuan mak ati hlea enga tinge tlan chiat lo eng wangin nge ka be chepo in min be let ve du mia lo ni ti in makti takin demina chu azota demina chuan a chan chu ka hmanga em wang che ni ebilin ti in alo changa ebilin chuan nilo nang hian do ti soyani min hmanga ni chi chuan enga tinge in tiam angin ka hne na a hun taka ilo kir le lo ni alo ti a ajil ru anat em awangin lung chetakin atable ta zoya demina chuan nilo ebilin ishe swalani englai ma in
ke hian ka phatsan ngai reng lo che chin ka ril ru hi ka thlak ngai lawang I hne na a hun taka ka lo kir theilo na chan chu ita na thil tha tak zon ka du wang chawalum I hne na local tura ka lo ho mek la yin kal konga chuan pathian nu ka to ka ani chuan I hma huna thil hlaom tak I do thei tur thu min shilani pathian nu chuan thu min ron angin nangma ka chan chua theinan che pangpar wang tak mai he kho vela tlang sang berami chu la turin ka kal le ta a Julai ka pan na kong chu a thui em awang le thil khir khan tak tak ka tu awangin a hun taka I hne na ka lo kir le thei talawani nangma chawa hun har za le shi om tak I lo pal tlang awang hian poi ka ti in shi om ka ti tak zetani tuna tang chuan ka kal san tu ngai lawang chenga englai po in ke hi ibula ka omin ka veng him reng to don che ni ti in ebilin hne na chuan a choita a ti chuan apang parken chu ebilini chu a han peta a pangpara chuan ebilini mitui a han farvele chuan ebilini chu mishing pa nga ya alo chang le ta a an pani chuan an hlim dun ta em a ma chi an khulama chuan kirle an du talawa khodanga kalin an pani chuan nun tharin bul an chan le ta a an nun dan chu mol mangin hausalem lo ma sela an hlim dunin an nuna chuan an lunga oi em a ti chuan an dam chung hun chu hlim tak le thlamuang takin an hmang dun ta zelani